Pathian Thu Thianghlim i lo ngaithla ang u. Thuhriltu bungkhat chang khat atanga chang 11 zohin nun hi engmah lo mai lo ni. Jerusalem lal Davida fapa thuhriltu thute chu thuhriltu chuan engmah lo mai mai thil zawng zawng hi engmah lo mai lo ni a ti a. Mihringin a hnathawh ni hnuaia thuah chuan hlawkna nge hmu chhuan khat an liam a, chhuan dang an lo chhuak a, lei hi rawt chu awm reng mai. Ni pawh chu a lo chhuak a, tin, a tla leh a, a chhuahna tur lo panin a hmanhmawh thin. Thli chu chhim zawngin a tleh a, hmar hawiin a lo let leh a, a tleh vel a tleh vel a, tin, a bia ngaiah kir leh thin a. Lui zawng zawng te chu tuipui an luang lut a, mahse tuipui chu a kha chuang lo. Lui te chu an luangna thin lamah chuan an luang reng a. Thil zawng zawng hi ninawm mai mai ni, sawiin na siak lo ve. Mit chu a thil hmuh a tei lo va, beng pawh a thil hriat a kha hmek lo. Thil lo awm tawh chu lo awm tur reng kha a ni a, thil ti tak a te chu ti tur reng kha a ni. Ni hnuaiah hian thil thar reng reng a awm lo ve. Miin En rawh, hei hi a thar a ni, a tih theih reng reng a awm em ni? Kan awm hma daih a lo awm tawh reng a ni. Tuhma thil tuman an hre reng lo va, nakinah pawh an hre reng lo vang. A thu thianghlim Lalpan mal min sawpsak rawh se.